May ni thum van phaw venhim. Mang an nia chuan mi ko la, ka chhanhim ang che. Tichuan nangin mi chawimawi dawn nia, a ti a. Psalm 50 chang 15. Fiahna sawifiah hleih theih loh khawp a lo thlen hunin kan muanna hi tihchhiat kan phal tur a ni lo. Dik lo takin min ti pawh ni se i thin ur ve suh ang u. Thungrulh duhna rilru hmangin mahni kan inhliam zawk thin. Pathiana kan rin ngamna kan tichhiain Thlarau Thianghlim kan ti lungngai bawk. Kan kiangah thuhretu, van lam thuchah kengtu awm reng a, ani chuan hmelma lakah puanzar min khaisan sak ang. Ani chuan felna ni eng zung hmangin min hliahkhuh dawn a, Chu chu Setanan a pel thei lo. He eng thianghlim phaw hi a kal pel thei hek lo. Khawvela suahsualna a hluar zel lai hian keini chuan harsatna kan tawk ve lovang tiin mi tumah inthlamuan chawp suh se. Heng harsatna te ngei hian chungnung bera awmna hmunah chuan min hruai thleng thin a, finna tawp lo neitu hnena thurawn te chu kan ngaihven phah thin. Lalpan, Mangan nia chuan min ko la, tiin min sawm. Ani chuan kan mangan buaina leh tlak chham te ama hnena thlen a, chunglam tanpuina kan mamawh te a hnena lam turin min sawm a. Tawngtai fan fan turin min ti bawk a, harsatna a lo thlen ve leh tih tak zet leh thahnem ngai taka dilna chu a hnenah kan thlen tur a ni. Chutianga kan tawngtaina chuan Pathiana rinna kan nghah zia a lantir a. Kan mamawh hriatna chuan thahnem ngai takin min tawngtai tir a, kan dilna te chuan kan pa vana mi thinlung chu a dek thin a ni. A chang chuan an rinna avanga hau emaw tih duh dah emaw tuartu thenkhat ten Pathianin a ngaihsak ta lo emaw tiin an nei thin a. Mihringte hmuh dan chuan mi tlem te mai an ni a, an hmelma te chu an ding chang zawk nia lanna a awm. Chu mite chuan an chhi leh tha hriatna thiang hmang sual hauh suh se. An manganna leh lungaihna te phurtu, an tana tuartu chuan a kalsan reng reng lo. Pathianin a fate chu humtu nei lovin fahraina hnutchhiah ngai lo. Tawngtaina hian engkim ti thei bante chu a chet tir thin a ni. Tawngtaina in ringtuten ram te an la a, thil fel an ti a, thutiam te an chang a, sakei bak nei kha te an tih chih sak a. Mei thil tih theihna te an ti mit a, martar changte hnen atanga an rinna avanga an thil tih te chu kan la hre vek dawn. Hnam dang indo pawl te an tlanchhiat tir bawk a, Hebrai bung 11 chang 33 leh 34.